Awle tunah chuan hei kan lo hawng tawh ang aw e tunah chuan hei kan lo hawng tawh ang prune var um kha i kal ka ti na hei an lo hring ta rawn lang hi aw hei heti hian hei a rawng te an thlak vel lo an lo ei ang chaw kan ei dawn tunah hian a rawng te a thlak a hei maw engtin nge hei a rim na lutuk kha a reh ta chuan tlem in a thur deuh sak a a rawng te a lo inthlak erawh le tui tuk maw he video ah hian kan lo zep tel ang aw kei pakhat ka lo ei ve ania. Tui lutuk tui lutuk. Hmm, a thur tui tuk. Hmm, tikhan lo in duh chuan lo siam ve thei aw tui. Chuan hei a thak a thak hiar lutuk kha a reh a, a thur deuh sak a, a rim te hi a hmui deuh bawk a. Ka maw lo hawi teh. Teh tum a. Tang duh suh a rem loh chuan. Tuni an chiu mu mek a nakinah nakin deuhah an rawn phawi dawn a chung paruk khi an phawi dawn a. An zo tawh maw? Aw. Aw an phawi vek tho maw ka lo hmu leh ni an va awlsam ve aw damdawi ka rawn chim leh lawk dawn a tia maw ka tia aw khawi tawng tawh suah ang lo ang nakinah khami a a khuh tur kha maw an siam mek a na lo maw aw e va rang ve keimah chu ih damdawi kha a rawn a rawn thun leh anga chuanin an ti dawn ania tih maw ka tia an lo phawi leh hman daih tawh a ni an awlsam khawp mai. A chung lampang zawng paruk kha kan phawi a a then a nghing a awm tawh a chuanin ih denture hi ih an siam mek a chuanin ah ah kan chah mi chu saw lai mi saw sawtiang saw ni ta saw lai mi zing a ni saw ania hei hi thlaruk a tuna an phawi zawng an phawi an phawi zawng ah hi a dam hunah ih a hil hunah aniang chu thlaruk atanga thla sawmpahnih inkarah khi khi a vuah dawn a tun hriah chuan a dam. Fel khawp mai. It's it's, It's not hard for him to smile. Ah, it's not permanent yet. A Yeah. permanent la ni lo lo Yeah, ni this ro. is just the temporary. Yeah. Yep, so this is Oh, khi a chung hi hei chu temporary la ni hria maw a dam hma chu. It looks good. A taka ang tawh chawk lo. Hei hi chu temporary chauh la ni tawh la ni I'm hri. gonna have Dr. Johnson come in and take a look and then I'll go over all those home care instructions with you. Right. A var thut a nui te hi dang daih. A nui lam kha a bal sia awm thiam lo. Ni lo a hnuai hi a bah a inmil lo lutuk a nakinah mahse maw kan order a ih a hnuai lam nena rawng inmil deuh tur khan an ti dawn a maw mahse a hnuai kha hranin sil turin appointment kan la leh ang tikhan a ziam dawn tun mi kha chu a tak a nih loh vang khan tikhan var seng khan an dah hrih a nih kha a chung leh hnuai rawng a inang lo lutuk khan nui za. Nui hmel na nu phu zawk ang tih a tia bal vek ta va kal va kal tur ang khan a lo mit thla dawn sia aw i va nui phei a a van an an van vang em em tlem in a na deuh i rawn ti dawn emaw ka tia. Thlamuan an then leh teh. E a var seng mai a hre awm em? Aw hei vawiin chu a vawlh lutuk a hei helai pa hi tang ti tiin a awm a maw helai ahh hei ka thleng ta a tunah hian gas ka thun dawn a ka hma ka hma mi saw thli a ke bial. Ahh a thli a a thun a pump dawn a ang ka ti a per ve ve englo vawiin chu hei a vawt khawp mai a thawh tan a nia ahh Martin Luther King day a ni ta aw hei kan inthuam hnawk bur mai a vawt lutuk a inthuam hnawk lo chi pawh a ni lo ta tukin zing dar riat khan appointment kan nei a. Kan motor pahnih a hnunga kan park ve ve kha ka ko nghak te ta kha leh ka ta kha ih a nung thei lo a ni chu maw zan zan lamah a vawt lutuk avang khan a battery kha a lo thi tawp a chuanin kan nawr liam a ahh chuan ka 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 pi master te in an motor min rawn haw a an rawn dah a tikhan appointment kan kal a ka pa kha a ha kha an a chung lam an phawi vek dawn avang khan hei temporary kha. An siam tur khan measure ah an lo an va an teh duh anih chu maw khami appointment kha kan kal a kan haw lam phei chu kan kut kan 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 beng te hi aa vek ta eh tukin zing tak phei kha chu negative 13 ania chuanin ih kan haw lam khan gas gas kan han thun dawn kha a vawh lutuk vang te pawh aniang nge ka hrethiam ka sawi thiam bik lo engvang nge gas kha hei a pump chhuah theih miah lo anih chu maw. Chuanin gas pawh chu kan thun thei lo a kan haw leh a chuan chhun kha hei appointment kan kal zo a kei hi tun hi motor hi gas ka thun ang a a tha tawh a nih hmel a helai hi chu hei engmah tar vel a awm hran lo a tha tur ah ngai ta ila chutiang chu ni ah tun kar pawh hi a negative a ni thla vek dawn a eh fimkhur a ngai bawk sia chhuk chhoh hi a hreawm tawp a. Ih kar hmasa a khami vur tam lutuk inches chhah taka thla tawh kha ih hei kan thian fai loh phei chuanin hemi khawvawt hian a ti khal leh zel a chuanin kha kha a nal ta em em bawk a maw ke a hetia han chhuah te pawh hian fimkhur a ngai lutuk a chuan motor pawh ni se hei gas khat lo a chhuah te hi a hlauhawm a tin ih eng ang dinhmun nge kan neih kan nih dawn kan hriat loh avang hian kawngah te kan tan umm. Kan tan leh thin avang hian ih fimkhur a ahh gas khat a awm sa reng chu a sual lo khawp mai tin umm in lamah pawh ni se hei kan umm a vawh lutuk avang khan pipe ah khan tui te khi a khawng ta maw eh a khal ka ti mai khami vang khan tui a luang chhuak thei lo a block tih te ah a block thin a chuanin umm fimkhur a ngai khawp mai hei chutiang vel chu kan ni a hei ka motor pawh val ten min lo charge sak a ih englo. A charger khami a hrui a connect na lo ni lo chi umm a hmeh a tia ang lo na va hmeh tawp ang chi kha mi chuan a lo ti tawh a a chhuak thei tawh a inah a awm a tun hi hei hi ih gas station ah ka awm leh mek a ni chu chu vawn a ka hman ka hun hman dan deuh te chu a ni a ih hriat reng nan ka pa kha an phawi kha hriat reng nan han dah sak ve reng reng ka duh a a ui ve reuh lutuk a maw a pian atanga a ha. Tak tak a ha tak tak a neih chung lam neih hnuhnung ber ni ang te pawh kha ni vang khanin ih nakin hnuaiah en leh tan ah khan rawn dah a vawiin kan hun hman dan vawiin hi January ni 15 2024 a ni a tunah tak hi rawn chhuah khan dar li vel li a chanve vel ni tawhin ka hria tun hi chung vel chu kan ni e ka pump chhuak thei tawh ngei tur a ngai ang a thei tawh a niang hei hei te pawh hi number a awm a an ti thei tur ah ka ngai ang ka ka lo hawn theihnghilh leh a hei khua pawh hi chuan chet hi a hahthlak tawp a maw. Eh nichin kha a fiah lo ang nangmahni lam tan a fiah lo a fiah loh takin zing lama ahh negative ka tih kha minus minus englo negative ka tih kha ih hello englo lo minus 13 ahh degree fahrenheit a ni ta maw chu chu englo zawng kan chantir dawn chuanin ih minus 25 degree celsius ang vel a nih chu aw chutianga vawt chu a ni ta. Khami avang khanin ih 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 rawh ang nge tih dawn chumi avang chuanin a vawt lutuk avang khan hei tihianin kan la a tiraw khiti khian an awm alo awm ta hetia hei ka pump chhuak hetia ka hmet a ka pump chhuak tur kha engmah kha rawn chhuak thei lo ni chu maw chu ka ka ti char char a theih chuang loh avang khan ka va hrilh a a chhia a chhia pawh an lo a chhuak thei lo an lo tia. Chutiang vel chu kan ni e kut te pawh hi rei loh ah chuan sen nghal tut mai a ni tun tak hi chu a zia awm leh deuh tawh zawk. Pa ber damlo pa ber ha phawi ei tur sawh chiar pawh ni lo buh buh chiar buh chhum kawi duai a hmui that a ha phawi hlim tan chuan ei a chi dawn lo kan te kan ei sak leh daih sawtah sawn a mu zuar a ei tur kan siam mek. Hei hi theh dan hi ka la siam thei lo ka ti ber vak chuan hei kan tauh ang a thur deuh hlek bawk sia tauh tur atan ka thim thei em min ta a tikhan sawm turin i nei a rimtui tawh chuan hei hi. Zan thim karah pawh Ka chhuak na leng lutuk a ka chau. A tui tam ziak tui lutuk. Thei a peih awm lo thin a tih mai mai mal mal a peih awm lo e tih mai mai a ni lutuk. Lo hmin ta a tui hmel kha keipawh ka ei chak daih hei hi engti e eh hei chaw rum leh thil sak kha thian an la phal loh avang khan eh buh chiar kan ti mai dawn mi thlai te nen khan tikhan ei turin. A sa kha chuan nei lo. Naute a la nei lo. Tui hmel tawp. Nu lawm em? Kei ve duh. Come on nui leh lawk teh. A nal asin. A hnuai lam hi kan deep clean in appointment kan la leng a.